Awle tunah hian Zohmun ah polling booth ah kan awm mek a Zohmun hi vote eh engzat nge tih te vote engzat nge tla tawh tih te tla tur zat a beisei te ah ka puia hian sawisak lawk se a tha ang. Zohmun khuaah hian vote 103 kan awm a tichuan tla zat tur hi a figure hi chu hriat chian chu har ang reng a amaherawhchu zariat leh Sawmnga leh Zakawin kar vel hi chu thla turah kan an ngai a, Zakawii chu kan phak kan an ring lo deuh hlek a, tichuan hei tunah hian eh zali leh tlem a tla tawh a, tichuan thlak tur hi kan la tam khawp mai a, ah zariat leh tihbawr vel te hi chu zariat leh sawmnga vel te hi chu thla pha mai turah chuan kan an ngai deuh chu ni. Candidate te kha an sawi la helai hi party inpawlhna tang ho tih kha a awm lutuk lo tiraw. Candidate chungchangah hian party lian pathum hian candidate pakhat theuhin kan nei a independence hi kan nei lova zpm leh hpc tangkawp hian pu hc Lalmalsawma candidate kan nei a tichuan. Mnf lam hian Pu Benjamin Lalrawnliana Zohmun khua tho kan nei a, Congress lam hian Pu Biaka kan tia kan nei bawk a, anni pathum hi Zohmun khua theuh an ni a, a inthil pawnna pawh na ang reng khawp mai a, a tia pawh hi kan intia tawk viau turah kan han ngai a, a chak zawk kan awm a nih pawn kan filawr lutuk hi chu. Kan awm lo turah kan ngai, an rual khai viau turah kan ngai ni. Le an in bei tawk viau dawn tihna a ni maw? Le. Tuna kan han hmuh dan chu a ni e. Aw Zohmun bialah hian ah khaw dang kha. Aw Palsang Zohmun bialah hian Palsang a awm a, Palsang leh Zohmun hi bial khat kan ni a, Zohmun hian constituency hming a pu a, tichuan Palsang lam hi an chanchin kan hre thei chiah lo va, anni lam khu vote 300 leh tih vel a awm a, 200 leh tlem vel thla turah an ngai ve a anni pawh khuan, tichuan anni hi chu an tla tha khat ve viau turah chuanin kan ngai a ni. Awle, awm awm e. Helamah hian Zohmun bial M_P_F lampang pawh an tang khawp mai hei an buai map map khawp mai. Nangni record dan engzat vel nge tla tawh ang. Tuna kan pek chhuah ah hian kan siam lo a amaherawhchu Zali chu vel chu tla daih tawh ang ti nan maw. A half A zah ve ve vel hi chu kan pe chhuak tawh a maw? Zoram min khai chhuak leh thei tu chu ZPM nang chauh hi i lo ni. Zoram hlim tha ber sukiang tu.